Pathian thu thiang lim chiari ni lo ngai thlang o Exodus bung khatna ai gupta mi ten Israel mi te anti du da heng hi Israela fapa ai gupta rama lu te ming chu ani mitin mani chung te theu nen jakopa ne na chuan an kala Reuben ate Simeon ate Levia le Juda ate Isakar ate Zebulun le Benjamin ate Dan ate Naphtali ate Gada le Asera ate tin Jacob thalbia chuak zong te chu mi somsari ani Josepha zong ai gupta rama chuan alo om to sar re ani tin Josepha le a unaw te zong le chung chuan ho zong te chu an thita veka tin Israel a thla te chuan chitam tak an thla a nasatakin an lo punga an lo tam ta em meya an lo chak ta tela tin chu rama chuan an lo khat tamup meya tin ai gupta rama chuan Josepha shilo lal thar lo om ta a tin ami te hena ngai te Israel thla te hi kan ain an tamin an chak tak zo khile ho an mani hi tin hathiamin itiangu chutilo chuan an lo pung zelanga nakina indona te alo om hian kan mel ma te lama an pakai ve lawanga min beenga herama tang hian an tlan chuak lo da ange ati a chuti chuan an phur rita tire thei turin an chunga na thok veng tu te an ruat ta a ti chuan faro tan bungro da khom na tur Pithom le Ramase khua ate an siama nima sila an mani chu an ti re thei na sat pau le an pung na sa deuh deva an dar zau ta deuh deva tin Israel a thla te awang chuan ai gupta ho chu an lungai ta a tin ai gupta mi te chuan Israel a thla te chu rim takin an tho tira na tho hau tak tak lung char na te le leiro chan te siam tir le lova na tin reng te hreom taka tho tirin an chhor vak vaka an tho na zonga chuan rim takin an chhor zela tin ai gupta lal chuan Hebrai nau char mi te chu abia chu mi te chu pakhata ming chu Sifrai ania tin pakhata ming chu Puai ania an hne na chuan Hebrai meichia te nau shin na hmuna nau in char hunin mi pafa ani chuan ti hlum zelang cheu meichia ani ero chuan zo atur ani atia nima sila nau char mi te chuan pathian an tia ti chuan ai gupta lal thu pek ang chuan an ti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tin ai gupta lal chuan nau char mi te chu a ko kira an hne na chuan enga tinge hetianga thil intia mi pafa te chu in hum him zel le atia tin nau char mi te chuan faro an hne na Hebrai meichia te hi ai gupta meichia te ang anni ve lo awang ni anni ho hi zongin an sam em bika ti chuan nau char tu lo thlen ma hian an lo hring to thina ni an tia chu ti chuan pathian in nau char mi te chu ati thata le a ti chuan mi te chu an lo tam ta le a an lo chak ta tela tin heti hi ania nau char mi ten pathian an tri awangin chung ko nein asiam ta a tin faroan mi pa lo pianga piang chu luya in peyanga tin meichia piang chu in hum him zel turani ti in ami te zong chu thua pe a bung ni na mosia pian thu tin mi pakhat levia chung te zinga mi avachuaka levia fanu nupuya avaneya tin meichia chu araya fapa shinga tin ani chuan nau te chu mel tha ati ema thlathum ma thuk ruwa tin alo thu ruk reng thei talawa atan luang long an siama chu chirle alcadra ina chara naute chu ta chuan amutira tin luikama phai ruang jinga chuan ada ta a tin achunga engtak la thlengang motia sha tumin afarnu chu la fea adinga tin faro fanu chu luya imbual turina zukala tin aboinu te chu luikama chuan an kalve a
tin phai ruang zinga bom a han mu chuan a boy nu avalak tira tin a han hon chuan nau te chu a muta a tin ngai te nau sen chu a trapta a tin a khungai ta em a hei hebrai fa ni hi le atia ti chuan a far nu chuan faro a fanu hne na chuan he nau te om sak tu tur che hebrai mei chia na om tu ka ko sakang che chu atia tin faro a fanu chuan a hne na kalro atia tin nula chu akala chu nau sen nu chu avako ta tin faro fanu chuan a hne na he nau te hi kalpui ta la mi om sakang che ti chuan hi lo ka peang che atia chu ti chuan mei chia chuan nau te chu ala a apom ta a tin nau te chu alo thang lian na faro fanu hne na hruaya ti chuan a fapa om ta a tin tuita kalak chu awangin atia a minga chuan mosia a sia a median rama mosia tlan chia tin heti hi nia chung laya mosia alo puitlin chuan a u nau te avakana an phur re te chu avamua tin ai gupta mi pakhat hian a u na pakhat hebrai mi hi avolai a han hua tin mosia chu a hoivel roya tin tuma an om lo ti a shat vele ai gupta mi chu avoluma leya phum ta a tin atuka avachuak le ngai te hebrai mi pahni an lo in swala tin athiam lo zo ka ne na chuan enga tinge I thiani vuak le atia tin ani chuan kan chunga ho tu a le ro rel tu a tu in nge siam che ai gupta mi iti hlum ang khan miti hlum itume lo atia tin mosia chuan a hlauta an theta nge zuknia le atia ti chuan faro an chu a shat alo shat vele mosia chu tha tumta nima sila mosia chu faro hne na ta tlan bova median rama aumta tin tui chun chwa sira hian a thua tin median rama pui thiam chuan fanu pasari ania tin an ni chuan tui an ron choya an pa beram rual in turin tui inna thleng te chu an tikhata tin beram veng tu te an lokala an ron nodara nima sila mosia chu athova an mani chu aron tranpuya an beram rual chu tuya in tirta a tin an pa rewela tin an pa rewela hnen an va thlenin ani chuan engti ziange vo in chu in valo hom ha vele atia tin an ni chuan ai gupta mi pakhatin beram veng tu te lakata min chan hiamani tin chu chang nilovin tuite min thal saka beram ral chu tuya in tirani an tia tin ani chuan afanu te hne na chuan chu khoyange omle engti ziange inron honsan meile vako ta che u chote ron eyang miang atia tin median tin mosia chuan chumi hne na om chu rematia tin afanu zipori chu mosia pea tin zipori chuan fapa shinga tin mosian amhinga jersama asa a mirma pem kani awangin atiani tin heti hi ania ni reife china chuan ai gupta lal chu athita a tin Israel thla te chu an hat tho hau tak awang chuan an ruma tin an awaka ti chuan an na tho hau tak awanga an aw thom chu pathian hne na han thlengta tin pathianin an rum chu a hria a tin pathianin Abraham ate Isaac atele Jacob hne na athu thlun kha a hrenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thlirenga ti chuan pathian chuan an mani chu azuk ngai sak reng boka bung thumna pathianin mosia ko tin mosia chuan apu zethoa median ram pui thiam beram rual avenga tin beram rual chu thaler thlang lampanga chuan akhala tin pathian tlang horep chu awathlenga tin nimbuka lalpa vanthir ko hi mei alina hne na aron in lara tin ahan ena ngai te nimbuk chu mein akanga animbuka ero chu akang ral silo tin mosia chuan kawapeng te rengang engti ziange ni nimbuk so akan ral lo he thil mak
tak khi ka va en te ange atia tin lalpa chuan en tura ava peng chu a muin pathianin nimbu ka tang chuan a han kova mosi a han tia tin ani chuan hete hi ko oma tia tin pathian chuan ron nai su khai ike pha ata i phe khok te kha phero idin namun kha leithiang lim ani e atia tin ke hi ipa pathian abraham pathian isaka pathian jacob pathian chukani hi atilia tin mosia chuan a hmaya khu ta pathian en ngam si lawa tin lalpa chuan ai gupta rama kami om te chu an hre om zia ka murenga chin nangmani veng tu te awangan out an mani veng tu te awanga an out thom te chu kalo hria an lungai na te chu ka hrengreng sia ti chuan ai gupta ho lak ata chan him tur le chu miramata chu hruai chuaka kanan hote his hote amor hote Paris hote hif hote zibas hote omnaram thatak le zau tak nute tui le khoi zuluan narama hruai lu turin kalau chuak ta ani tin ngai te Israel thla te au thom chu kan ne na lo thlenge chu chang ani lawa ai gupta hovin an mani an ne chha ja chu ka mureng ani chu wangin hote kami Israel thla te chu ai gupta rama ta hruai chuak turin Pharaoh ne na kati rangche atia tin mosia chuan pathian ne na ke Pharaoh ne na kala Israel thate ai gupta ramata zuk hruai chuak tu atan chuan tunge mo ka ni le atia tin ani chuan I ne na ka om do na lom ti chuan keima tir nge ini ti hei hi itan chin chiana niang ai gupta ramata mi te chu iron hruai chua huna chuan he tlang nge ya yan pathian rong in labolang atia tin mosian pathian ne na ngai te Israel thla te ne na chuan zukalin an ne na in thla tu te pathian in ne na hian mi ron tira ni e zuktila tin an ni chuan ta ne na tunge ni ming chu lo ti ang sela an ne na chuan engtin nge ka soyang atia tin pathian in mosian ne na chuan nangin Israel thla te ne na chuan oma chuan in ne na mi ron tira ni e iti tura ni atia tin pathian vekin mosia ne na chuan nangin Israel thla te ne na chuan lelpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaka pathian le Jacob pathian chuan in ne na chuan mi ron tira ni hi hei hi kumkhua ka ming chu ania tin hei hi chuan zong thlenga mi hria rengna chu ani tiang che kallangin Israel upahau ko kho mangche ti chuan an ne na lelpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaka pathian le Jacob pathian chuan karon kan tange chewa ai gupta rama inchunga an ai gupta rama inchunga inti zia hi ka mutange ya ka mutange mei ai gupta rama ti shom na lakata ka hruai chua kang chu kanan hote hits hote amor hote Paris hote hif hote zebas hote ram nute tuile khoi zulwana rama chuan ka hruai lu tang cheu ka ti to kha ti in ka ne na aron in larda ani tiang che chuti chuan I thu an lo ngai thla an tin nang le Israel upahau chu ai gupta lal ne na in kalang tin an ne na lalpa hebrai te pathian in minron tlo tamea chu wangin thaler ni thum kala lalpa kan pathian ne na kan va in thoi theina turin khongai takin min kalti rangche tiang cheu tin ai gupta lal zongin kutchak tak ngot lo chuan a chua tir hlei lowang chu ti ka hria e tin ka kut ka pharanga tin ai gupta ho chu an zinga thil mak tak kala ti tur zong te chuan kala shemanga tin chumi hnuwa chu zong a chua tir tawng cheu tin heng mi te hi ai gupta ho kala khungai tir nga tin heti hi ani anga in kal huna chuan ruakin in kal lawanga
hmeichhe tinin an veng te le an ina cheng te chu hmeichhe tinin an veng te le an ina cheng te tangkoro in cheina le rangkachak in cheina te le silfen te an la dil zo anga ti chuan in fapa te le in fanu te le te chu in la belang tin ai gupta mi te chu in rok ani ang atia pathian yen kan athu thiang lim kan chhia te kan zawai mal me som sak le thero se